tun video a chuan blogger account siam dan kha kan soi dona apoi mo don hle ni ti kha kan lo khadon lia entir nana blogger chu enge kan ti chuan blogger chu thu emo khami kal tanga thil kan post khan poisa Google AdSense tang khan poisa kan lo hno thin ni chumi chungchang chu kan soi dona account siam dan te a monitize dan te kha kan soi dona uluk duin he video hi lo en don lia thuziak mi ini a thuziak mi ilo ni thei chuan itan hian kong a thal tu ka ni ti kha ilo sabok don nia thuziak mi tan khan a thani thuziak mi vak lo tan po thil eng moti dan khan a thave hrim ti kha kan lo khadon nia o blogger ti kan sar sang khoma tun ka siam don ang ma ni chun ti hian lo langang in du khan ti hian lo lang don ni title ta hian in channel hing tur kha in thang in block liang tur kha mo pasal tha ti lo ni ta se next ti kan click ang address a hian mi in kan channel an lo mu zung thian tur kha kan thanangai next kan tilang display a hian pasal tha tho kan tiang hei tun ni chu example atan kan sei khani finish kan ti chuan home page a kan lut don ani ole ti hian home page a chuan kan lo lut ta a hi kan block account chu mai ta ni tuna tun eng ma kala post lo ta ta hian thil kan post du ni chuan helai hian kan click ang ta hian kan tilang lock nga helai hian hi a post na ni kan click chin lock ang hei tuna kina kan soi zawang tian title in thil du hing thon phuin je don chuan in thu title name tur thanga ta hian in je kanga in post ang in thil post kha in publish hal ti kha kan lo khadon nia chuan chu ai kang kan siam tan tera poimo zo kha kan soi don ni lai hian earnings te hen kan click ang create AdSense account hian lo lang ta ni AdSense account kan la nei lo wang khan AdSense account kha kan siam ngai ni chumiom zia chu kan blogger site le hemi Google AdSense kan valing don ti na ni ta hian ti hian lo lang ta ni khun pasal tha 1234 blogspot.com ti khun ziak ta ni khu nang ma ni chuan a lang lo ni chuan hetilai chungtlang hi in metang hetilai ni hi avat chiang lo ve hi khi a lang lo ni chuan a chungtlang a hi in metanga ti hian lai hian copy ti hi in click ang hi in click anga in copy nga in ta hian in chumai don ni alang hitteng anga alang ani chuan ti ngai lo alang lo ni chuan ti thil thu ni chuan lang ta khi ka blogger page a site khan ta ni tu na hemi mo hi ti chuan ta hian AdSense sign hi in tik sang a chung jok ki in tik anga country a hian India in thang leang Google AdSense account kan siam don kan ti kha India eta hi ta hi India ti kan select anga chuan terms and condition te kan share do to huwa ta hian kan tikang chuan start using AdSense ti kan tikang ti hian AdSense account chu kan lo siam ta Google AdSense account chu mo kan lo siam ta a heng ho pathum ho hi complete lek angai ni in monitize tur chuan mo chuan hei hetami hi chu ti hian in tik sta a in tik to a payments ti hi kai kan en leang enter information ti kan click lenga chuan kan zoom hai nga
ta hian address ti ho ka than turam ta ni address dash to town city postcode state ti te phone number en ho hi fill up vekang fill up vek nuwa tikwan i nga klekang hei hi reilo ta nuwa hei chu ain tik hal don ni chuan kan nga chungin thil pakhat kan ti leang chuan he ti lai veilam pang site dot pathum ta hian kan klikang hei hi poimo lai ber tu ni o hemi hi AdSense kan blogara ads advertisement alo om theila tur ani ti kha kan lo thadon nia achunga hian ads ti lo om le a ads tia hian kan lut leang hemi tel lo hi chuan advertisement khai dong thei lo ti khai lo thadon nia chuan get code ti khu in huem hei hi get code tian in klikang hei hi in copy ang tilai hi kan share chuan lai thei kan share chuan go ahead ti bula va page tur ti kan khathei chuan copy ti kan klikanga copy ti kan klik ta blogara kan lut le ang black in back menga ke ton ting ka lut halang ti chuan tian lo lang ta aveilam pang boka ta hian kan klik le ang veilam panga kan klik anga lai hian theme ti hian kan lutang theme ti kan lutanga customize ti le helai hoi hian kan klik ang ta hian edit html ti hi ta kan klik le ang kan klik anga ta hian hei kan share ang go ahead ti kha go ahead ti bul kha kan zongang go ahead bi tu helai hin ta ni khu ta khun mo kan thil copy kha ta hin kan da paste don ti ani script ti kun ka paste ta a ti khan tok index chokang okay ti khan kan lo ti zo ta a chuan AdSense account a book khan kan lut le ang hemi advertisement lo om tur chuan thil poimo tak pakhat chu o ti hian alo in tik ta ni hei mo ku pahni lo in tik ta hei hi angai le ta ni visit site ti hi hemi hi ni khata tanga ni hi vel ni thum board vel ka nga ngai thina chu an approve che ni chuan ithil post reng kha in monitize to ti na ni a thon thu blogger atanga ithil post khan advertisement omin pawisa ilo hlawh thei to don ti na ni chu hemi hi an verify thi apoi mo ti kha kan lo thadon ni hemi verify tur hian thil poimo tak omani kan soi lokang i channel tuna i block account kami in an ngai hluta an lo kir le thei na tur thil thadeu kha i siam kha ngai ni athan chu i website kha mi in an lo kan zina a lo lun ve deuh kha ngai ni chumi ni lo chuan an approve lawang che ti kha ka soi du ni approve tur chuan i be ve deuh hlek angai thil i post kam ve deuh hlek angai public khate ang chilang khamo chumi ti mi visit site ting kan lut chinanga an enang tiana in verify ta ma se hei hi nakina ala dik lo ni nakina mo nga hlek angai hei hi tikoni in tik remo ta ma se lai hi a in tik lo hei hi ni khata tanga ni ni thum vel nga angai an confirm te ni chuan achung mi ang hena in tik tang a in tik lo chuan heti khutia oma afring anga om chuan an en dik mek ti na ni tikha chuan kha ni ta poisa hlawh thei dan tur chu tuna chuan payment tiang kan klik anga payment a hin kan lutang an hoya payment info ti kan lut le ang tian lo lang ta ni hey withdraw poisa la chuak thei tur hian kan account na hian dollar zatal kan nei ngai ni zani nu chumi na i account vel an verified nu a chakhan ta an hoya na tun dom ri lo ni
ti lai vela hian I bank account et na tur kha an lo pe ang che chuan I bank account ni et felanga pawisa lak thua du I nei huna khan pawisa ron lu to mai don ni kha akal dan phung tu ni tuna block hi thada chan chu thuziak mi ini a I thuziak te mi in an lo chiar tang khan pawisa I lo hlawh ve thei don ti na ni ani lo emo I YouTube video kha emi block a hian I paste I da lut theya chumiom je tu chroma te min an lo lu tanga I thuziak kara kan video YouTube ang chi I lo da te khan an lo en tel khan YouTube video kha an lo en tho ti an lo view tho ni ti kha kan lo hotel bok khan te khan nakina kan soi nga ma se array don sia nakina ati dan khatiang YouTube video da lu dan te kha ho kha kan soi don ni chuan boka khan kan let thil ti khan AdSense account chu kan lo siam zo ta kan account kha an en dik khot kha ngai ni chuan thu kan ziak thei to ta hian hetilai hian kan tikang ta hian kan tik chuan title pasal tha thon thu I ziak don ta ni pasal tha bung khat na I khalo ni ta se an hnuya tin ziak vel don ta ni I ziak angai chuan ta hian milem kha entianga page lai hi hei ta hian I thuziak photo ne na in mil turang chi khai thang don ni men Google an photo kan ni long Google a hian thalak kan nei ve ngai kha kan ba upload anga Google photo a khan khami mang khan thalak kan da thei ni chuan hei helai hi upload tu ni hemi himo hei in click chuan tian publish post in ti hai publish na lon ta ni kha khan ta chumi lo le chuan thil poi mo eu pakhat chu ole ti khan public post dan zal chu kan lo thiam ta a chuan helai du pathuma kan du tanga status sa te hian mi in an lo nm ti kha kan khalon tuna kan thil post mai kha mi pakhatin lo view man ti kha kan lo khadon ni ti chuan hei heta thon thu tiang hian hei dashboard ang chi te kha lo lang kata kan thil post kha kal dan phung chu ni I lo hlawh pui ve ni chuan min lo subscribe min lo share sak ve don ya